ole ngai thatu te chibai le ve kule ma lai hian pasal tha huai sen tak mai odisia se hi a oma chung kha chu chojan indauna a nena an chan nuwa chuan lunglian tak mai mang chuan asipai dang te nen chuan anjam lampanin an honga kalkonga an kalmek lai chuan Thliarkara mo em mai hi an muta a odisia se chuan chu Thliarkara chuan tu te nge cheng ve ti le eng ang tak amoi nge ani te sia chian cha ka wang chuan anjam an thlen ma chuan chu Thliarkara chu lo phot atum ta ni Thliarkara an han kal chua chuan odisia se chuan pol nia in chendar chu arota a chan chu pol dang pakha jok chuan buaina ri har sanna an lo to kani po in pol dang pakha jok chuan an thian te chu an chan pui thei do na ni ti chuan pol nia chuan an in chendar ta a le lam chu odisia se chuan a ho do na pol pakha jok te roi tur chuan luka se chu arwan boka ti chuan Thliarkara chuan kalma cha jok tur an sha thena turin chum an vor ta ni luka chale apol te chu Thliarkara va kalma cha jok tur chu an ni ta ti chuan Thliarkara lam chu an pan ta ram hnuai ril jok lam panan kal je lai chuan an be je lo deuh mai in mun pakhada chuan in lian vak lo hi an va muta chu in chu aveng tu ni om tak mai sakei te keite te le chingnia te abul vela chuan an lo om bokani chu ina chuan tungi ti an sha lo wang chuan film khurnga ya sha da wangin loka sa chuan apol ti ho chu lo la che son shi lo turin ashila chu ti la chuan in chunga chang chuan me che jai ri moi tak mai hi aron chuak ta ria ya chu o an han shat vele chuan an vai mai chuan ai kaya omzui ngalin in chung lam chu an panta sakei bak nei te ching hnia le ke te ang kalpil lai po chuan chung ram sakau kham tak tak mai te po chuan eng tin ma ti lawin ngoi rengin an lo en ve to mai ni in chung an han lu chuan chu in chunga chuan nula mel thatak mai hi lo omin ama chuan hlim takin an ma ni chu alo loma aming chu sarsi ani sarsi chuan luka sale apol te chu hlim takin an ma ni chu alo bengala ka Thliarkara hian kalo loma cheu in chaw tu ngoding ka ring chu wangin in tan sup tui tak mai lalum vad mai kalo chop saksa chewani e ro ule alo ti luka sale a thian te po chu anjila jam to hlom em awang chuan chunula in e tura lo chop sak te chu eng ma sui buai lovin an e ta ngal miala tui an te hlom em mai le ngala chunula mel thatak mai chuan thil nga ne ni om tak mai in nga hlel mel takin an ma ni chu alo en renga an shiat mi alo chu chunula mel thatak mai chu dawithiam alo ni reng maya an sup e tura chuan engemoni hi alo phul lok sa diam to ni luka chale a thian te ho chuan chu sup tui tak mai chu an hop zo ta an hop zo vele chuan sarsi chuan dukan chu amijik tiang chuan we khat azu khonga chumi nuwa chuan jing takin anui ta nangni kel hote u tuna chuan nangmani chena tur kel ina vom to ro atita chutia seizo ruwa chuan ain dotte te in luka sale a thian ti ho chu kela an lo chang zo ta ni chutila chuan tuipui kam lama ve thung chuan an thian ti ho chu an lo le thar tak em awang chuan odisia sa chu angai a thato lova chu wang chuan an mani jong tura vakal chua mai chu atum ta apol te ne na chuan helai muna hian min lo ngak luk ula kan thian te kha ka wangai venangi an chunga thil thalo alo thleng te ni baltakin khoya ma lo kal sun lo ula heta hian ka chan chin ngai changin in lo om ri don nia atita ti chuan lukan sale midang hote jong tur chuan akal chuak vele ta ni ram hnuaya akal mek la chuan alam pan lokal tlangwal pakhat hi amuta chu tlangwal chuan odisia sa lo mu vele chuan helai muna hian engei ti in alo zota
Odisia sa chuan ka thian te helai ram hnuai vela hian an bo ni in ka hria a an ma ni zong tur le ngai ven turin ka kalani ti in alo changa chu tlangwa chuan ani chuan khang mi ka hmu te kha I thian te chun ni ti na ni mo an ni chu dawithiam sarchi na ka hmu ni ma se tu na chuan sarchi na chuan anum tu lawang kel ina anum tu ka ring ani sarchi chu nula hmeltha dak mai ni in dawithiam ani a ai ina kal te chu ran sa chi sang sanga alo chan tir thin ani ai in bul ka kalpel mek la in tu vera changin I thian te kela alo chan tir lai po chu ka hmu lum chu wangin a hne na iwa kalani po in phim khurvia wangche ka chu choi hi rireng dong ni a ani lo chuan nangpu ramsa engemaw alo chan tir ve dai mayang che ti in a hrilta a Odisia sa chuan makati em maya ka thian te chu kela an chang to mo ti in alo zota chu tlangwa chuan chang to lem lo chuan ai te changin thlai na hi a phor chuaka chu Odisia sa chu a beta a he hi ela ti chuan dawithiam no in engthil bo lo pe che po ni se a doila ka chang chuan izalien thei do na ni engtin mai yom ve lawang ti in a hril le ta a Odisia sa chuan kalom hle mai ti pa chuan chu hnim hna te chu a han hnim wangwanga a han hoi chua le chuan chu pa chu abula chuan alo to reng lo mai ni ti chuan Odisia sa chuan a thil chia te chu makti em chung chuan ram hnuai lam chu apan ve le ta zela mun pakhata chuan in lo chu awa mu ve ta a chu in bula chuan sakai bak nei le ke te le ching hnia chu an lo la renga ram sa te chu kalpelin in chung lam chu apan ve ta a in chung alo ma chuan tlangwalin hnim na ape kha a e zo vek to bokani in chung avalu chuan dawithiam hmeltha dak mai sarsi chuan a thian tiang tho khan ani po chu lim tak le that takin alo dong songa thutlenga chuan lo thu ha dam tur le do kana chukte chu lo hop ngal turin alo shil vele ngalani Odisia sa po chuan alo nial du bik lem lawa thutlenga chuan thu in do kana chuk tui hmel tak mai chu a hop ve ta a Odisia chan a chup e turte e zo vek nuwa chuan dawithiam hmeltha dak mai chuan a doi tiang chu do kana chuan voi khat a han khong le ta a tuna chuan I in tur lama kal turo le sakur a han ti ve le ta a ma se abe se lo tak mai in Odisia sa chu sakura chuan a chang ve ta reng lo mai ni chu sarsi chuan makati em maya engtin nge hetiang hi ni the ati a Odisia sa hne na chuan e tur dang ala du le du lo azo ta ringota Odisia sa chuan engtin nge kami te din mon thalo taka anum la yin an ho tu ber hian kalau eya kalau in mai bik te lu lang ni kela isan tir tak te kha kami te an ni e ti in sarsi hne na chuan a choita a chutia Odisia chan a han choita ka chuan ama chu dawithiam ani ti alo shereng ani ti chu sarsi chuan a she thiam ve ngala azak ta em maya tunge ni kapu enga tinge ahma a hilai mona local tu midang ti ang khai ni ve mi alo ti in Odisia sa chu azota a Odisia sa chuan pasal tha ani thule indo na mona changa anjam lampana homek ani thu te chu Thliarkara chu fangkwal vel tura an lo chol zok dan chungjang te chu asui ta veka sarsi chuan Odisia sa chu munom ti hmel tak mai lo enjengin a chung kam vel te le ama a engkim mai chuan a hi bria wa in ria na aneya Odisia sa chuan sarsi hne na chuan tunge ini ti hi ka sia che ni ma se chu mithazok ini na turatan chuan lama atling zo lawang atita a Odisia sa thu choi chuan sarsi ru chu a khoi hle ni in alanga abianga chuan mitui alo luang ya ama chuan sarsi chu nula fel le ngil nei tak mai ani thina ma se a chen Thliarkara local mi nun rong le mi thalo tak mai te wang chuan
ami zia tam tak chu alo in thlak dang lam pha ta ni sarsi chuan odisia cha chu pon lama chuan a hruai chuak ta a kelina chuan a kalphuia chuda chuan odisia cha thian te kela chang to ho te chu damdoi tui engemaw hian awa phu ta a chumi nuwa chuan an lama chuan a magic tiang chu a han vaya odisia cha thian te kela chang to ho te chu mishing pa nga ya an lo chang le ta vek ani odisia cha chu sarsi nuwa chuan lo ding ve jengin thilen kim mai chu alo mu ve veka a thian te na angai na shelo takan lo en jeng lai chuan a thian te na chuan thil thleng zong zong te chu a shilfia ve ta vek ani luka cha chuan odisia cha ne na chuan tuna hian vawkam lampanin ikalwa tiang u henu hian kan chunga engthil nge ti le don po kan sha lo hi mi thalo tak mai ani si a ati a odisia cha chuan chutin tong hal pung pung lo te lukas chutianga tong mai turani hleinem ani hian chutianga ti do ni selang chuan tuna po khan mishinga achan le ti to mya nang chu mishing kan ni chung hian in ngai tlom le medang ngai dam te po hi kan zir ve bok thin turani alo ti wata chutia achoi zo nuwa chuan sarsi ne na chuan lom thu achuya kal ngal mai an du thu ti po chu a han sui ngal boka ma si sarsi chuan an kal chu alo la phal lawa alo la ui em mai hi alo ni a odisia san ne na chuan nilo odisia khongai in min la kal san lo sham te u je lo te tal ka ne na hian la omri turin ka ngen chewani mi thatak ini na wangle I huai sen na wang hian ka za in ka ngai sang em chi a ikianga la omri hi ka chak bukani chu wang chuan khungai takin la kal ri lo sham jo u ti in angen tamul mula odisia cha chuan chu dawithiam nula hmeltha tak mai chu a han en wanga re lo te an ngai twa nuwa chuan ole ni re lo te chu kan cham le ri mai don nia ma che chung mi te ram sai chan tir ho te chu mishinga chan le tir le phot ro alo ti ve ta a sarse chuan ole ama chuan hetiang ang mi hi kan ngai lawa he Thliarkara local thin mishing ten ka Thliarkar hi te chia in ka tan har sam tam dak min lo siam sak thina chuwang chuan ka thinrim em a he Thliarkar hi an ti chia chun zum zel thelo na turin ramsa a kalau chantir tamai thin ani miduam le pam ham tak mai te he Thliarkara hian local in an mani hlok na tur ngai to in he Thliarkara thil te hi an ron ti thin ani chuwang chuan kalung oi lo em a chu tiang mi thalo le duam tak te an local chuan ramsa a kalau chantir ta zel mai ani ma se hun engemaw chen nuwa chuan chu ka ti dan ngai anga kalau nei ta a miswa lem lo te pu an chunga hetiang thil hi kalau ti tamai thin ani ma se tuna chuan mingil nei tak mai helai huna I local ta ka wangin ka ril ru chu ka thlak dang lam to a mi tha jok ni ka du ve to ni tia soin le lam chu a hoya ramcha alo chantir to sake bak nei ching nya le ke te chu an ma ni na pa ngai mishinga achan le tir le ta chewani chumi nuwa po chuan ramsa chidang danga alo chantir to chungmi te po chu mishinga achan le tir le ta vek boka an zawai mai chuan an hlimin an lomtlang em a mishinga an chan le thei chan bulpui ber pakhat chu odisia cha wangani ti an sha da wang chuan odisia cha ne na chuan lom thu an sui mul bokani sarsi chuan in laka hetiang thil kalau ti wang hian khongai takin mingai dam sha mang che u in ne na ngai dam ka dil na ni pa fomin in zawai tan ruai bo chai ka du a chu wang chuan la hong ri lo ula re lo te chu la cham ri lo ro u ti in an zawai chuan achom ta a sarsi in achom na chu lo ngai pui mo chakin an zawai chuan re lo te chung la cham ri chu an rem ti tlang ta a ti chuan sarsi chuan ai na chuan ami khwal ho ti dan chuan ruai ro pui tak mai abwa chaya an zawai mai chuan lim takin hun an mang ho ta ni thum an cham le nuwa chuan
mi then khat chuan an in lampana hon chu an du thu an choi chuak ta a ma se sarsi chuan an ho tur chu alangai ngam chuang lawa chuwa ka har sanna enge moti a thu te suin an mani chu re lo te la cham le ri tur chuan a han sum le ta a ma che mitam jok chuan howat wat chu an du to a an chung ten an lo ngai twa to don e ma wang le an mani pu in an chung te mu hlan an nga hlel to e ma wang chuan ho an du thu chu an la soi renga odisia chapo chu a thian ten an lo nga reng to wang le ani pu in lama ho wat chu adu ve thawa wang chuan an zawai mai chuan ho an tum thu chu an soi le ta thewani ti chuan har satna chin fil dan tur te an choi ho nuwa chuan an zawai chuan ho tur chuan an in bua chei ta hloma chutia ho an han tum tak tak ta ka meu chuan odisia cha chuan sheomati in alungai ta hle maya a chan chu ni rei lo te dawithiam nula hmeltha tak mai sarsi kianga chung chuan na sa takin sarsi chu alongai na man to ni chuwang chuan sarsi ho san chu a she ema ma che chulai muna reng the chu ni in ain shibok si lawa she tak chung chuan sarsi ne na chuan awakala dawithiam nula hmeltha sarsi helai muna ila hi kalom hle mai hun re lo te chung ni ma che limna tam tak mai min ton tir te wang khan kalom ani chuwa ka thian te ho jong jong nen that tak kamin lo wi khwala wang le e tur tui tak tak mai te kan tan min bua chei saka wangin kan lom em ani kan chunga I that na jong jong te hi kan shereng to ang atita a sarsi chuan ama churun panin akuda chuan ron buana odisias du tak ka thu ni selang chuan helai muna cheng reng tur hian ka chel reng mai tur che hi ni a ma che in lama I ho ve angai ti ka sia a chuwang chuan ka chel don lo chi a ama I ro chu englai pu in engai tuana a min she ve reng turin ka ngen che ni chu khongai takin min tiam ro alo ti ve ta a odisia sa chuan engma soi lawa sarsi chuan tu na hian ka mangai to che ni in ka sia itelawin engtin nge kala ta kang le ka ngai ngo tang che atile ta a chu da bo chuan odisia sa chuan engma ala soi ta chuang lawa sarsi bianga mi tui lo luang ya ngei mai chu alo en renga akhongai hmel em mai boka chu ti la chuan odisia sa chu arei to awang chuan ama chu lo ko turin a thian pakhat chu alo kala pona chang chuan aron awa odisias kan hak reng to che nia local to ro kal chuak turing kanin pe vek to ni nangma chau kan hak to che aron te lo lawa sarsi chuan odisias du tak ikala hun to ni ti ka sia e chu wangin ka chel to lawang che ma che min kal san nuwa pu engai to na min omti rengang che chu khongai takin min tiam ro atile ta a ma che odisia sa chuan engtin ma ala chang le ta chuang lawa sarsi mita mi tuitling pe mai chu a ena khongai hmel tak chung chuan chulai muna jang chuan a chuak ta ni tui pui kam an thlen chuan an long chu chuak mai turin alo in pe vek to a thian te jong jong po chu long chunga chuan an lo chuang lut vek to ni odisia sa chu longa lu tamai lo chuan a han ding le de wanga dawithiam nula hmeltha tak mai sarsi chu ani po chuan kalsan a she ngoi ani de chu a sha theya ti chuan long chu akal chuak ta a atuk vera tang chuan tui pui chu alan the wang chuan sarsi chuan an kal yam tur chu alo thlir renga o odisias du tak kamhangai na che hian ilaka umjia engma anei ve mi alo ti na emni enga tingi thutiam chete min tiam tura ka ti chepu min tiam ve thelo ti in lung che takin a chapta a alunga leng em maya ti chuan kho har le mal tak chuan a ta a chawkala ma chuan lutin dokan chu abo a ai ngai to a alungai em a engtika ma odisia cha chu atun le thei to ain ring lavani chutia lungleng le lungai em a alo lai chuan pon lama chuan zairi odisia cha oni tak mai chu a sheta a
o dawithiam nula hmeltha eng tiklai tangkhan nge karil ru hi kalau pek chi a eng tika tangkhan nge kalau mangai tak cheni kanuna hian itel tlat tu a ka kalsan thelo cheni ti in aron zai wang maya odisia cha o hiat vele chuan sarsi chu rang takin aina tang chuan atlan chuang ngala ram hnuaya chuan odisia cha chu awazong ta a o lo chuan alam nia a hriat pianga chuan akal zela ma se khoya ma chuan odisia cha chu motor a umlawa beidong du lovin mundin rianga chuan akal kwal zela tuipui kam te po chu awathleng ta a ma se tuipui kama po chuan tuma motor an lo chuang lavani odisia cha o she ma se ama amu themia lawa wang chuan sarsi chuan makati in amang angle maya ma se beidong du chuang lovin ejam hnuai lama chuan atlan lut le ta a monjang sanga chuan odisia sa chu ajong kwal zela chutila chuan odisia sa o chuan o dawithiam nula hmeltha ka du tak ka chuang tuana a omti ringot che ka du lawa nangma nge hi ka du chi a ikyanga ka du ni tuna chuan karil ru jong inei tu a ka kalsan thelo che ni ti in aril ruwa thil te chu la in aron cha chuak le ta a odisia sa chu lunga chuan a chuang velawa chulai vela chuan ala rengani ti sarsi chuan a ring hlel talawa chuwang chuan a hlimta em maya odisia sa chu azung zela ram hnuaya thingkung lian tak mai kara atlan vela chuan odisia cha obok chuan inhnung lam lo hoila min hmumayang ti in la in aron saleta a sarsi chuan ahnung lam chu a han en fata chuta chuan thingkung lian tak mai phena tanga odisia cha lokal chuak la chu amuta a hlim takin atlana awapomta a an pani chuan aning kwa dun ta vong mai ani sarsi chuan o odisia du tak lunga khan ikal veta emoni kalauti chin ilokal lawani mo kawan lom takem ati tamul mola odisia sa chuan engting nge ka kalsan thiang che sarsi kamngai che lom chuwang chuan ka kalsan thelo che ni ati a an pani chuan aning kalsan thelo ve a ti chuan an pani chuan nupa a insiamin andam chung hun chu hlim takin an mangdun ta ni ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilongai hlang u sam number somthum pathumna chang som pathumna chang hian kan chiarange lalpa chuan wana chang khian athira mishing fa te chung hi a muchin le zung hi a na mona chang khian arun thlir thin an za a thinlung siam thina an thil ti zung ngai twa thin tu chuan lal reng hi chipai ho tam wangu ta chan dama an ngai lo mi chak hi chak em wangu thin chan hi ma an ni ngai lo sakor hi in chan dam nan engma anilawa a chak em awang main tuma a chan him hek lawang ngai te lalpa mi chu ama chi tu te chunga chuan a fureng thina angil nei na be se tu te chunga chuan an nun na thina laka chan him tur le jamtla ka anmani tungnong turin kanun na hian lalpa ngak ringa ani chu min chan pui tu le kan pho ani ama chuan kan thinlung hi a hlim don ani a ming thiang hlim kan rina wangin o lalpa ingil nei na chu kan chunga omro se kan be se angzel che in lalpa mi chu ama chi tu te chunga chuan a fureng thina angil nei na be se tu te chunga chuan ama chi tu te athu oi tlat tu te ama mangai tu te hi lalpan anga event reng thina ni